Tunah hian Lalduhawma te ho hianin Chief Minister an inti nih pawn lo kal rawh se, a a tlu chhe vat dawn. PC Biaksiama pawh kha Zarkawtah khan kan inchal tauh deuh zeuh tawh a maw? A a tlawm thak tawh a. Tunah pawh hianin an duh chuan rawn rawn kal leh rawh se, PC Biaksiama te pawh. Bible leh linsawm vel pawh hi rawn keng rawh se, ka lo ka lo paih thla zar zar ang. Pathian dang kan insiam ta a ni. India, India Parliament khu hei ka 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 rawn ziah tlat hi, Parliament ka tih hi bracket ah into sovereign, Pathian nihna kan pe ta vek mai. Lalduhawm platform pakhatah i chhu ang u ka tih thin kha. Tunah pawh hian ka la sawi reng. Hei hei pawh hi highlight rawh u. Lal Duhawma te, Synod Social Front te nen sakhua hotute leh political party hotuten Uniform Civil Code tura min hruai luhna zawng zawngah hian changkhat zakua 80 paruk a min ziah luhnaah khan vawinia hian i sawi ho tha leng u ka ka la cho reng. Tunah pawh hian Lalduama te hi ka la cho reng. Mizo mipuite tana thu lawmawm em em, Thai, Korea, China cosmetic leh eichawp thlenkhawmna hmunpui Salai and Vile Cosmetic ah hian rawn leng lut ve teh le. Mipa leh hmeichhia mamawh chi tinreng kan nei chikim hle a, tunlaia cosmetic lar 4K leh a dang tam tak te thlenkhawmna hmunpui ber a ni. I vun mamawh tur i hre lo anih pawhin min rawn pan tawp la, kan lo buaipui dawn che nia. Cosmetic tha leh lar apiang chu kan dawrah hian a thleng hmasa ber zel tih la kan sawi sual awm lo ve. A hmuna awm chilh kan nih avang hian dawr dang ang lo takin zing dar ruk atanga zan dar kua thleng dawr kan hawng a, laklawh thilah pawh ni se zanlai ar khuan a ni emaw, khawfing chah dawn thleng pawhin dawr kan hawn sak thei bawk a ni. Wholesale leh retail in kan pe chhuak a, Aizawl pawn lam pawh kan thawn thei reng bawk e. Thirtute chibai vek ule. Ni sarih thlaruk 20 24 kar tawp a ni a, tunah hianin Serchhip veng chung vengah kan awm mek a ni. Tichuan kan awmna hin kan awmna in hi tunlaia Zoram khawvel, Zofate khawvel kan tih anga bik takin Mizo mai la Zofate khawvel Dung leh vang chhim leh hmar chhak leh thlang hrut chhuak a mil lar em em mai nupa pahnih te in Pu Edena leh Pi Zonuna te in chhungah kan awm mek a ni tih kha report kha kan han sawi kan han puang hmasa ni rih sela. Tichuan tun tumah hianin Pu Edena te nen hianin titi Pathian thu lampang hawi zawnga leh a behbawm te pawh a ni ang chu. Titi hona, interview na a kulhmuk ren run lo chi te pawn kan rawn nei dawn a. Pathian thu kha hriat chak deuh deuh kan nei a, ani hnen atangin chungte chu ngaihthlakna kan nei dawn a ni tun tum hian. Tih te kha kan han puang zar ni se tin kei hi kawmtu tur hi Vanlalpianga Fanai kan ni e le Fanai maw ni a? Aw Fanai. Fanai leh Renthlei ho hi unau anga hetia Serchhip ah te hmun dangah te pawh Fanai leh Renthlei ho hi unau anga chhungkua anga tia Inzawm chhuak zel hi kan nia. I lo ni ve ni maw? Khawi chibai. Chu chibai aw, chibai tha mi ngawih ngawih. Chhungkua kan lo ni reng a ni. I zo nuni pawh aw, chibai tha mi kan in buk thar leh a ni. Aw le, tikhan zawhna ah kan lut kai nghal mai dawn a ni. Tichuanin kan program hi kan han sawi zau duh lawk a chu. Part one leh two in a awm dawn a, zanin hi Pathian thu bik a ni dawn a, up two ah hian an in sak dan, an in kan rawn react dawn a ni. Pu Edena hi kan hriat tawh kha engineer a nia, an in sak dan chungchang te pawh kha part hranin kan rawn zawm dawn a ni. Chuanin tunah Pu Edena chibai kha kan in buk tawh avangin kan rawn sawi nawn tawh lem lo a, kan Zawhna hmasa ber atan chuan Pathian thu kan luh burh hmain tunah tak hianin kan han hriat chak a chu kan channel a inla sawi loh vang khan maw eizawnna lampang hi ah hian enge in na vawn lai hna chelh te in neih a bik takin kha kha kan hre chak a. Eizawnna lampangah hi chuanin. A ram leh a felna zawng hmasa ro a tih ah khan ka innghat tawp a. Kum 20 dawn a ni ta. Eizawnna lampang hi ka buaipui lem lo. A ram leh a felna ah ka awm tawp. Lalpa thu ah ka awm tawp. Aw, a ram leh a felna hi ni tisa hna nitin a kan ei in mamawh. Hnathawh kan tih ang chi kha chu. Kha tiang zawng zawng kha ka ti lo. I ti lo tawp. Lalpan A nih ram chuan. leh felna zawng hmasa zawk ro a tih ah khan en tawp a ti hian engmah pawh mi ten an ngaihdan tur angah chuan sum leh pai emaw tih khatiang thil kha kan nei lo mahse kan nghei lo. Hmanah pawh khan ka sawi tawh thin ka kha testimony ah te pawh mi in vawk chaw bela an paih tawh. Vawk chaw tura chaw hring an paih tawh ang te pawh kei chuan ka rilṭam tawp khawk ah chuan ka lo ei ve tawh ṭhin. Chutiang ang chuan khatiang khan ka lo survive tawh ṭhin. Vawiinnia hian Lalpan tian min rawn chawi chhuak ve leh ta a, khatiang em em ni si lo khan ti hian vawiinnia ei in nei ve tho siin a ram leh a felna ah kan tlan a ni. Aw, a nih chuan ni e, thil pakhat leh Pathian thua kan han zuan duh. Mahni helaiah in chenna in inchhungkhurah hianin member engzat nge chen cheu tun dinhmunah tak hian? Tun dinhmun takah hi chuan pali kan awm a, hei Nubawi leh Dawngtea nen, Zohmunnuai leh keimah nen. Tichuan tlang lamah khian Kan unaute pali an awm bawk a, chu chu kan awm bawk a ti hian maw thlarau lamah tia team a kal zel kha kan la nia. Amaherawh chu hmun hrang hrangah hian ih an han kal darh ve bawk nen tikhan kan kan awm kan la awm tlang ang ah kan ngai. Tihian keini in lamah kan awm a, anni khit lamah tlang lamah an awm bawk a, khatiang khan a ni deuh mai. Aw, a nih chuan tun dinhmunah tak hianin kan. Kohhran lam hi engtin nge in inkaihhruai dan? Sakhuana kohhran, eng kohhranah nge in lawi? Khalai kha in lo sawi tawh fo ang kan channel ah khanin. Sawi zeuh zeuh tawh YouTube ah pawh. In la sawi loh avang khanin. Kohhran hi hetia sakhuana lamah chuan Baptist hi kan ni ve mai a, mahni te pawh khan khu Baptist ah khuanin kan zuk inkhawm a, kan inkhawmna te pawh kha tilai YouTube ah te pawn rawn tih lan ve chiam tawh kha maw. Amaherawh chu khatiang zawng khan kohhran mal bul puk bik nei kan ni bik chuang lo a, keini chu ram hnam a ni. Lal ram hnam a ni ta. Chuvang chuanin kan lo lawina nu leh pa chuan kan kohhran a ni ve mai a, kan zuk inkhawm a tikhan kan rawn kal ve a ni mai ta a. Amaherawhchu chu sakhua hi sakhaw zirtirna zawng zawng hi kei chuanin Tuna kan Pathian thu rawn kalpuiah hian sakhua a ni lo, Lalram thu a ni tih a rawn tlang au char char ka nia. Chuvang chuan sakhua zawng zawng hi ka rawn kan kan cancel vek. Lal Isua pawn sakhua zawng zawng a rawn cancel vek. Mosia pawn a cancel vek. Mosia, Lal Isua, Lal Isua Krista, Eliza pawn a cancel vek. Kohhran sakhua a ni lo, Lalram thu vek a ni. Lalram thu-ah, Lalramah hian vawinia hian i lawi lut ang u tia rawn rawn tlang au rawn kal ka nia. Sakhuana lamah chuan tuman ta tu min ti thei lo. UPC ah pawh ka awm thei, ka awm UPC inkhawmpui leh an programme ah ka tel thei vek. Salvation ah pawh, Presbyterian ah pawh, Baptist ah pawh zavaiin Engkim, Lal Isua ringtute hnenah hian ka tel ka tel thei vek. Amaherawh chu partition an rawn siam ve, sakhaw daidanna an siam ve ang chi ka cancel vek. Denomination leh hemi englo zawng zawng hi. Chung zawng zawng denominational boundary an siam zawng te hi a story siah sawi dawn ta ila sawi tur a tam lutuk. Ka kawl vek, ka nei vek, ka hre vek. Mahse, khatiang kha a ni ve lo. Mahse, Lal Isua Krista ah hian i inpum khat ang u tih hi a ni tawp mai a ni. Lalram thuthlung. Lalram thu. Thuthlung aw Lalram. Krista Isua thisen tlanna thuthlung ah chiah. Aw, chulai thu a chu Lalram thuthlung deuh a chu min an sawi zau sak thei em? Eng ti i thu ken ber a kha min an sawi zau sak dawn em nia? Pathianin. Lal Isua a lo kal hian Mathaia bungli chang 17 nge 27 ka chiang ta chiah lo ngaw rawh ka en mai loh chuan mahse Pathian Lalram chu in zingah a lo thleng ta, in hnenah a lo thleng ta a rawn au Lal Isuan maw? Lalram thu a ni, kingdom a nih chu. Religion a ni lo, sakhuana thil a ni lo. Pathian Lalram, Lalram rorelna. Tichuan hei tih Kohhran ho hian an zir nasa khawp mai a. Kan hnam kan bawhchhiatna te an tia ti hian crusade leh camping ah an sawi thin. Lal ten rorelna an bawhchhiat chuan chutiang chuan hnam an tuchhe thin an tih thin zawng zawng kha. Khatiang tluk chhiatna zawng zawng kha Lal Isuan Lalram a lo thleng ta a tihah khan chu Lalram a chu vawiinnia kan sawi hi a ni. Vawiinnia hian kan sakhuana hian kan Kohhran, kan Presbyterian, kan Baptist tih ang reng vel hian an sawi ngai miah lo. Lalram rorelna government a nih chu, chu government chu hei hi a ni ta a nih chu. Hei hi kei chuan ka ngai pawimawh em em, kei chu ka tho hluai zel tilaiah hi chuan. Hei hi khawvel constitution in we the people of India having solemnly resolved, solemnly a ti, Sakhuana zawng zawnga kan thutlukna ropui ber kan siam chhuah resolve, solemnly resolve, sakhaw rorelna zawng zawngina kan thutlukna siamna a ni a ti a. Tichuanin Pathian dang kan insiam ta a ni. India, India Parliament khu hei ka ka rawn ziah tlat hi, Parliament ka tih hi bracket ah into sovereign, Pathian nihna kan pe ta vek mai. India sorkar India sorkar Pathian nihna kan pe ta vek mai ni. Chung zawng zawng chu ka duh lo kei chuan Lal Isua pawn a duh lo, Pathian pawn a duh lo. Chumi zawng zawng atang kan chhuahna tur chu Justice, Liberty, Equality, Integrity, Unity Lal Isuan Lalram min rawn zirtir hlawm khawm a hi India Constitution hian thuneihna sang berah a la dah tho bawk sia. Chumi ah chuan i lut mai ang u ka tih hi, hei hi khawvel a nia, hei hi khawvel, hei hi khawvel, hei hi Pathian Lalram kan tih kha a ni, hei he Democracy a kan tlan chhung chuan hetah khawvel ah kan awm, theology in in Hindutva te nen an mahnin an duh duh a, an Parliament rorelna hnuaiah min awp pehna vek kha a nia, 666 ka tih zel hei hetah pawh aw. Heta tang hian heta kan chhuahna tur hetah hian zalenna famkim a awm reng. Chuvang chuan hetah hian i lut mai ang u tih hi ka sawi thin kha a ni. Tun inthlan lai pawh ka rawn au pui ber kha hei hi ni, hei hi a la ngai reng. Kei chu heti lai thu ka sawi hi chuan ka aw te hi a ki hi sang thei thin khawp mai a. Thahnem ngaihna nen aw. A tha ka ti kha kha maw. Chuan a nih chuan tunah hian i India kan sawi tak chuan India ah Central ah hei bjp bawk hian min uap leh dawn niin a lang chho leh mek a ni. Hemi chungchang hi a tha zawngin emaw a chhe zawngin emaw he India sorkar thar lo piang nawn lo piang tur hian engtiangin nge nghawng a nei ang nangma hmuh danah i mimal hmuh dan leh ngaihdan ni ta se tuna Central sorkar thar bjp sorkar thar leh a thawhpui sorkar lo piang turah hianin Keima hmuh dan leh keima ngaihdan hi chu sawi vak chi ah pawh ka ngai lo a, a nih dan phung zawk hi sawi hi tha ka tia maw, a nih dan phung zawk hi. Tunah hian India sorkar hian Hindutva min hruai lut tawh dawn a, chumi min hruai luhna tur chuan tunah Modi-a majority neiin a rawn sorkar dawn ta. Sunday mi naktuk nge tuk leh mi? Oath taking an lak na tur pawh kha. Tah chuan Lalduhawma te pawhin thian angin kan thawk ho dawn tih kha an Hindutva ah hian min luhpui tawh dawn a. Chuan sum, Mizo Mizo te hi chuanin sum sum ringawt kan buaipui a, chu sum an hai luh theihna tur atan chuan an lawm zawng an sawi dawn a, chutmi atan chuan tikhan an kal mai mai dawn, min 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 hnuk lut vek tawh dawn. An An sakhua an hit lut va ah min luhpui vek tawh dawn. E aw Pu Duhawma sorkar hian tuna Hinduva bjp sorkar hi a thawhpui A dawn. thawhpui, a thawhpui thian angin tikhan unau angin An thawk dun. A thawhpui Chu chu dawn amah pawn a pawh sawi vek tawh kha. ni loin a thawhpui Aw, tawh zawk a a ni thawhpui maw? vek a chuan Parliament a tuna kan MP thar pawh khatiang kha a nei zel dawn. Mahse mipui min bum nan sum lak chhuahna tur hmanrua angin Hetilai Mizorama sum kan neih theihna tur angin, thawk tha angin a separate, a hrang ang si khan lan an tum ang a, mahse unau piang hmun an ni. Chuan sangkhat zakua 86 a khami lut tura remna leh muanna min rawn ziak lut tu pawh kha amah Lalduhawma hi a ni. Chuvang chuan i sawi ho ang u, Lalduhawm platform pakhatah i chhu ang u ka tih thin kha. Tunah pawh hian ka la sawi reng. Hei hei pawh hi highlight rawh u. Lal Duhawma te, Synod Social Front te nen sakhua hotute leh political party hotuten Uniform Civil Code tura min hruai luhna zawng zawngah hian sangkhat zakua 86 a min ziah luhnaah khan vawiin hian i sawi ho tha leng u ka ka la ka la cho reng. Ka la cho reng. Chu chu lam a pawi lutuk. Hindu-ah biakinn ah va inkhawm rawh. Sakhuana-ah, revival-ah, harhtharna amaw khatiang kha va ti rawh. Mahse, nitin nunphungah government atangin Hindu Hindu sakhaw hnuaiah in lut reng, min bum lut reng. Pathian lem chibai buk na hnuaiah min hung lut reng. Chu chu ka duh lo. Lal Isuan a duh lo, kan Pathianin a duh lo bawk. Keimah lo chu Pathian dang nei suh a ti hei, heti lai lai inkar zawng zawng hi. Chuvang chuan Tunah pawh hian Lalduama te hi ka la cho reng. Open takin court hmaah pawh sawi ang u te ka tia ka rawn tia, mahniah pawh ka rawn sawi kha, court rorelnaah kan rawn lut tan ka tih kha. Chuan government ah tikhan Lalduama te hi a tawng mai mai suh se. Awle. Aw an chuanin zawhna dangah te pawh kan kai chho zel ang a, a bengvar thlak hle mai tuna i thusawi kha maw. Hei Hindutva te ka tia hei hetah ka ziah pulh hi maw Indian Constitution Uniform Civil Code Modi a kan ti kher kher ta CAB Hindutva Theology ka tih te hi vawiina pastor ho zawng zawngin a kohhran enkawlna khi theology, philosophy, zaruk 66, mihring number, vanram suak. A ni leh maw rawh Pualian hei Hinduva kan tih hi mi zawng zawng chuanin kan hria ang a mahse a awmzia kha tawi fel deuhin Hinduva tih hi sawi dan a hmang em? Mizoram ah. Hindu Hinduva Hindutva Hindutva chuan an Hindu sakhuana an Pathian an Hindu lalram Hindu lalram saina kha a ni mai. Kingdom a ni chu Kingdom hemi hi Kingdom a nia ngaw rawh lawk aw rawn en chiang rawh Justice ti lai a rawn ti Justice taka hi hemi hemi rorel a bik taka hi Kingdom a nia hemi hi political philosophy kha a nia hetlai bika hi Kingdom a ni chu chu a awmzia ka sawi fo thin a Pathian Lalramah Khawvel Constitution hian min hruai duh a tum a, a kalkawng atan khit lai khi politics ramin tian min hruai ta tian kum 70, kum 120 min hruai tawh a, rei lo te tana kan luhna tura an goal a kha kingdom a ni. Chu kingdom Lalram, Lal Isuan Lalram min rawn zirtir a kha a ni vek. Khawvel political constitution zawng zawngin a min luhpui a tum hi Lal Isuan Lalram min tiam vek kha a ni. Mahse chuta min luhpui ta lo chuan tunah hian Hindu ho hian Lal Isua zirtirna kawltu an nih ve loh vangin an Hindu lalramah min luhpui an tum ta. Kum 120 a lo a lo ting tawh tawh ta a. Chuvang chuan vawinia hian keini erawh chuan Lal Isua lalramah hian kan lut tur a ni tih kha India Constitution ah pawh thuneihna sang ber a dah sa vek kha a ni ta. Chumi ah chuan kan lut tur a ni tiin ka rawn sawi char char a ni. Awle, a lawm hle mai i hmalakna chu a ropui kan ti tak zet a ni. Tichuanin Thil dang han pakai leh lawk teh ang. Pathian thu lo lutuk chuang hei kan pi nen hian engtik hun lai atang nge in lo in hmelhriat chho tan khawp khalai kha kan hre kan van hre chak ve. Mahni khan youtube ah khan an rawn ti lang tawh a. Kan channel ah hianin a la awm ve tlat lo kha. Aw kha vang kha hei hi chhan. Lalram thu ah hian pian ka rawn au ta, ani hian min lo mikhual ve thin ka tih kha maw? Chuan ni kumah khan April, April emaw? Aw au hma khan WhatsApp ah te engkimah khanin ka thu leh hla hi a lo dawng sawng tawh thin ta maw? Chuan kei chuan ka hre, a hran pahin ka hre chuang lo. Mahse tia kan zin kual, kan han zin kual chiah a tia kan englo khan. Nikumah April thla vel khan Thenzawl kan lut ve ta chiah a, chutah chuan min lo dawngsawng ta, min lo mikhual ta a, kan eiin kan mamawh engkim min lo tum sak vek a tikhan kan zinna tur petrol man te pawh min lo pe bawk ta, chuta rang chuan kei chuan personally ti mai ang chu lo, personally chuan khatiang khan ka hmelhriat ve chauh a ni. Chuan chuta tang chuan tikhan hun lo kal zelah pawh khan pa pa ram kan a tia luiral pa ram programme te pawh a lo awm zel ta khatiang te khan kan zuk kal ve thin bawk ta a tiangah khan engkimah hian ani hi engkim organize tu a ni. Chutiangah chuan. Tak chuan luiral pa ram tih chu enge inkhawmpui thuhming thupui hming nge enge. He Pa Lalram, Pathian Lalram lo thleng tur zia an lo khelhna kha, an lo khelhna ram kha a ni ta nen. Chuan khata a hotu pa bera pu bera chu Patluanga, Tluang Lubuk kan tih kha a ni. Chu chuan tuna kan kal dan zawng zawngah hian kan tih tur chu kan ti zo dawn ta. Eden thara thu hi a kawi ngilin in hrethiam emaw hrethiam lo emaw in lo zawm tur a ni a ti leh ta ti khan a rawn hlan chhawng leh zel ta leh chu. Chuvang chuan Pa Pathian lal ram lo thleng tur kha an lo khel a, an lo ziahin an lo chang lawk tawh thin. Tunah harsatna khatiangah khan an hun bichhiarah khan tikhan a lo kim chho ta a, tichuan tian a ni rawh ti heti lamah a rawn chho ta tichuan kei chuan tikhan. A ropui hle mai awle. Tichuan maw rawh A khawih a khawihtu a nia, ani hi a khawihtu khati lai mi khawihtu zawng zawng kha a ni ta. Aw Zekhelh chungchang kha i han sawi ta rau rau a, a han sawi han inzawt zui tel a remchang turah kan ngai a. Hemi in chet zia vel in thil tih vel reng reng ti mai in thil tih vel reng reng kan tia ka zawh dan chi ka ka sawi thiam lo te pawh ni mai thei a umm hei a thil chi hrang hrang social media kan lo hmuh dan che u hi hei ze khelh na vek em ni? Ze khelh ni lo ve a tak ram. A tak ramah kan lut tawh zawk. Kha kha mi inzia an tia a ni lo, a tak ramah zawk kan lut tawh tunah hian. An hrethiam lo ta tlat mai nih chu. Aw, nia chu maw rawh chu chu keimah pawn ka hriat chian leh deuh deuh hlek ka ni lo, a tak ram i tih laia kha sawi zau kawng dan Chu pa ram, pa ram, Lalpa ram, Pathian Lal ram, hmangaihna ram ah khan kan lut tawh zawk a, tuna mi hi ram hnam hian an rawn entawn anga tian kan lut dawn, rorelna ah pawh kan lut nghal dawn. Rei lo te ah kan lut dawn. Chu chu an hrethiam ta lo tlat mai nih chu. A tak ram a ni tuna mi kan kan awm dan hi. Tak ram vek tawh zawk. Hmangaihna. Hmangaihna ramah hian kan lut dawn ram pumpui hi. Tuna misual kan tih te drugs addict kan tih zawng zawng pawh hi hmangaihna in tian kan inkuangkuah vek tawh dawn. Mittui tlaiin unau leh chhungkua pawh hi an la infawp dawn, an tap zawih zawih ang a, tihian hmangaihna khawpuiah kan lut dawn. Aw, tah hian, tah hian kan chen mek. Chu chu tunah kan lut dawn, kan lut tep tawh, a rei tawh dawn lo. Aw, a hnamin, a hnamin kan lut, a hnamin kan lut dawn. Tuna sual in do hi do tawh suh u. Sual hi do suh u, sual in do dan hi a dik lo. Lal Isuan misual do dal suh u a tia. Sual do turin Bible in min hrilh a mahse misual kan do dal hlauh a. Khatiang kha ni lo. Mihring hi hmangaihna in kuangkuah tur kan nia. Sual erawh chu zirtirna dik lo zawk thu hi a ni. Thu kan in zirtirna zawk a hi. Chu chu theology leh political philosophy hi a ni. Hemi hi kan cancel zel ang tihian hmangaihna in kan in kuangkuah zel dawn. Chumi atan chuan vawiin nia lo kal hi kan ni. Chuan rorelna pawh Lalpan hetah hian a dah zel dawn. Tunah hian Lal Duhawma te ho hianin Chief Minister an inti nih pawn lo kal rawh se a a tlu chhe vat dawn. U Lal Duhawma sawrkar. Lal Duhawma a tlu chhe a tlu chhe vat dawn. Chuti maw? He hmangaihna ramah hian kan ram a lut tawh dawn. Lalpan Lalpa chu tiam a ni. An chu. A tlu ngawr rawh aw Pu Eden. Lal Pu Lalduhawma a tlu chhe dawn, a tlu chhe vat dawn tih laia kha engtiangin nge a lo tluk chhiat ang tih kha hriat zau, sawi zau a rem em? A tluk chhiat dan a sawrkar a tlu chhe dawn nge nia ama mimal chhungkua tlu chhe dawn kha Ni love a government kha, government a hi a tlu chhe dawn, government a hi. Government zawk a kha. Government zel in kei chuan ka sawi ang a chhan chu kingdom a nia Lalram a nih avangin. Awle a bengvar thlak thin e. Government zel in ka sawi Mizo mipui te kan hlawk tlang hle dawn a ni tun tum hi. Pathian thu ang zawng tak hian tun hnai chho ah hian interview hi vawi engzah ngei lo hmachhawn tawh Pu Eden. Kan nei vak lo tiraw. Kan nei tlem, kan nei tam vak lo. Zan in ang deuh Pathian. Zan in ang deuh tak phei chu kan nei lutuk lo ang. Hetah serchhip ah ukel te leh eng eng emaw kha chu kan nei ve deuh nial luak fo maw. Marawh chu kan sawi duh chu. Kan sawi duh chu kei pawh kan tui tlang ka hria Pathian thu kan sawi a maw i kan tui tlang kan ti deuh kher tiang chuan Pathian thu ah bawk mawl mang deuh deuh ka zawh dawn che ka tih khan i hemi ring lo mi sakhaw dang dang te pawh hianin Ring lo mi kan tih ang chi te pawhin vanram leh meidil hremhmun, meidil thih nu piah lam, van thih nu piah lam khawvel kha an nei ve vek tho a ni. Chu chu lam Modi te pawn an buaipui tak a hi maw? Aw. Khami taka kha. Atma te an tia maw? An ni pawn. Chu chu engtin nge heng ring lo mi tena Meidil an sawi te leh keini Kristian tena Kristian ti mai ang maw te ina. Kudawng te meizel kha min lo tan sak teh a si Meidil thil tha lo thih nu piah lama Pathian ina a hremna tur meidil kan tih a sawi kan sawi a hi a in ang lo em a in ang em in an in zul na deuh te nei em khalai kha engtin nge min an chhan ang kan Hetiang thil lampang chi ho hi chu mihring ina hetia zel dinna atia sakhuana atanga tia kan zuk ngaihtuah dan kha ni mai ta maw? Lal Isua khan engmah rawn sawi lem lo khatiang lamah khan. Lal Isua thu chauh hi kei chuan ka bawh zui thin ta maw? Amaherawh chu Abrahama ang chhunga awm leh awm lo te pawh a rawn sawi ta a. Chu chu Pathian Lalrama awm leh awm lo kha ni leh mai ta. Chu chu tunah hian taksa tannaah Lal Isua hian min hruai luah tum a. Vawiinnia i nihna ang ang hemi i taksa nen hian thi lovin, thlana lut lovin, mahse siam famkim a awm si khan tlanna famkimah hruai luh che a tum. Chumi ram chu Lal Isuan a rawn sawi a ni. Mitthi a ni lo, mitthi thlarau pawh a ni lo. Amaherawh chu Krista muhil tawh te chu nakinah pawh an la tho leh ang. I nu leh i pa, i u leh nau te, Krista muhil tawh te pawh kha a kai tho tu tur taka kha nangmah i ni dawn. A Lalrama i luh chuan a kai tho tu tur chu i hmangaih te, i unau te, i pa te, i tu, i thlah tu te kha an ni dawn. I thlah tu te i kaih thawhna tur kha. Krista muhil tawh te chu an tho leh ang a tih tak a kha maw? Amaherawhchu vawiin nih hian nangmah hi chu mi hmanrua tan chuan hman che duh la Li chuan taksa tlanna ah tlanna ah kan lut ang tlanna famkimah chumi atang chuan Chu chu nia nikumah pawh khan YouTube ah ka rawn sawi fo tawh kha. Kai tho tu tur hi kan nei ve lo palh ange te pawh ka tih kha. Chu vang zawk chu ania tunah pawh hian hetiang mitthi thlarau emaw sakhaw dang ho in an rin dan ang lampang kha zuk um zui vak vak tur pawh a ni lo. Lali chuan keimah kal lo chu tumah pa hian an thleng lo a ti tawp. Chuvang chuan Lal Isua Krista nih loh chuan Buddha a ni emaw, Mahavira a ni emaw, Hindu a ni emaw, a enga pawh ni rawh se, Lal Isua Krista atang lo chuan engmah in pa hnen an thleng dawn lo a tih kha Lal Isua a condemn vek tawh Lal Isua'n. Lal Isua'n a condemn tawh hi vawiin ni ah hian ka condemn. Chuvang chuan Lal Isua'n a condemn tawh hi sawimawi vak ka tum lo. Theologian ho chuan an sawi mawi thin, mahse ka duh lo hei pawh hi. Lal Isuan keimah kal lo chuan tuman pa hnen an thleng dawn lo ti tawp. Chu chu keimah ah hian Lal Isua ah ka awm tawp. Lal Isua thu bak hi engmah sawi ka tum lo. Chuvang chuan pa hnen an thleng dawn lo, marawh chu. Lal Isua thu ah kan zuk zir chian a kan zuk hmuh zeuh zeuh thinah chuan Abrahama ang chhungah a tih te a awm thin. I nu leh i pa he chatuan Lalram thu a lo thlen hma a, amah ringtu, amah hming a hming ringtu lo thi tawh te kaihthawin an la awm dawn, chu chu kaihthawin kan la awm dawn, an la awm dawn, kan kaitho, a kaitho tu tura hi in awm ve lo palh ange ka tih thin kha a ni ta. A nih chuanin puaiden zawhna dang leh hemi Isua Krista nun kan lo neih tawh hnu hian, Kan in eng emaw chhan hrang hrang avang hian inthen lehna hi a awm thei ang em? A awm thei em? Lal Isua Krista nun hi mi in an neih tawh chuan inthen lehna a awm thei tawh lo. Hmangaihna in an inkuangkuah thin. Aw. Kei pawn ka sawi mawlh mawlh kha a ni. He Lalram thu hi ka rawn aupui a, mi zawng zawng hnam pum hi lut rawh se. Aw. Keimah hi a seat ah ka lo leng ve tawh lo a, ka lo sual deuh a nih pawhin kei chu ka lut lo a, ka midang hi lut vek rawh se. Amahse Lal Isua'n Lalpan chutah chuan ro a rel ang, Lalpa thu ah a kutah ka awm ang ka tih thin kha a ni ta. Khatiang khawp kha a ni ta chu. Lalpa ah chuan hmangaihna, hmangaihna hnuai hnui ber atanga hmangaihna in lak chhuahna a ni. Chuvang chuanin misual inhnawlna hi awm ve tawh lo nih chu. Hmangaihna intuam hlawmna vek a ni. Chuvang chuan inthenna awm ve tawh lo Lal Isua Krista. Inthenna awm lo. Vawiin chuan. Christianity sakhuana in kan siam chhuak a, inthenna ramah kan siam vek a, a pawi hi ka ti lutuk. Inpumkhatna alawm, unity hei ka tih kha, unity, inpumkhatna, umm. A nih chuan Pu Eden, Pathian hianin aw le hei thingpui hi ka unaupa hian min duhsak em em mai Pi Zonuni coffee. Kan in mek a ni, kan van nei a ni keini hi Mizo nuni coffee ih kan in phak bik te hi kan ni hi a van hlawh teh lul kan van ti tak em kan han tlak pawp ang a Pathian ropui nan. Lal Isua Krista ah hian inthenna a awm reng reng lo. A tui hle mai. Inpumkhatna vek a ni. Umm chuan Pueden kan zawhna chu. I i Pathian hianin engvangin nge vanram paradis chatuana thihnu piah lama chawlh hahdamna tur leh i chatuana chawlh hahdam lohna tur meipui meidil hi Engvan nge a siam mual mang deuhin ka zawt ang che min chhan dan atangin zawhna kha lo zawh belh che ka kal a duh dawn ang kha lai kha i chhan a har em a buaithlak em i chhan. Nia, heti lai hi. A chhan chu kan heti lai kan hriatna zawka hi sakhaw zirtirna vek a nih vang hian a thui deuh hlek thin a, mahse tawi deuhin ka sawi tawp ang maw? Paradis kan tih hi thlarau lo chawlh lawkna ni zina kan sawi tawh kha. Krista muhil tawh te an lo chawlh lawkna kha a ni mai. Mahse nakin an rawn tho leh dawn. Mahse van taksa nen. Mahse he lei taksa nei erawh hi chuan an rawn tho leh tawh dawn lo. Van taksa nen an rawn tho leh ang. Chuan chatuan mei dil erawh chu Lal Isua Krista ring lo tu leh duh lo tu te atan erawh chuan chatuan a hremna kha a awm leh dawn. Tian a inchhiar a inchhiar hrang hlawk dawn. Chuan vawiin nia keini nungdama la awm te hi khami ram siamtu tur kha kan ni ta nih chu. Khatlai khan a fiah thei mai ngem aw. Aw a fiah ta. Chutah tak chuan a ni. Entir nana michina khan ka zawt tawh che. Isua nun nei tawh tute hian Isua nen inthen leh hi thil awm thei a ni ang ka ti, awm thei lo i rawn ti ta. Thei tawh lo aw. A thei tawh lo ta a nih chuanin meidil a siamna chhan chu Isua duh lo tute Amah hnawltu hrim hrim a kha aw. Amah hnawltu kan ti nih chuan Piang thar tawh hrim hrim hi chuanin engtiang pawhin an nungchang kha danglam awm lo mah se. Khati laiah pawh khan i rawn zawhna kha a sakhaw base thin lutuk a maw? Piang thar han tih te kha piang thar a ni lo, piang thar lampang kha a ni lo. Zofate hian Lal Isua hi kan ring tawp, kan Lal leh Chhandamtu ah kan zir kan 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 pawm tawp. Hetia sakhuana atanga tia inpian thar tir kan tih hei chu sual heti lai zu leh eng emaw vel te emaw tia an lo nung nungchang vel atanga tia kan zuk inveina atanga tia kan tih mai mai kan siam chawp. Zofa te hian Lal Isua hi kan ring tawp. Lal leh Pathian ah kan nei tawp. Chu chu a ni Lalpan a rawn a rawn en en tu zawk chu. Chung ho chu an lo muhil tawh anih pawhin Paradis ah an awm. Nakinah an la tho leh ang. Aw, a nih chuanin zawhna dang leh Isua. Chumi Lal Isua leh a ring lotu Kris, Kristianna tiin sakhuana chuan a sawi ta mahse khatiang ringawt a ni lo a. Lal Isua a tak taka hi ring lotute chu an an lut dawn lo. Mahatma Gandhi kha en rawh le. Mahatma Gandhi khan Lal Isua nen hian vawiinniah hian awm dun ni ta ila khawvel kan hne ang a ti. Lal Isua ring lutuk, mahse Kristian a ni miah lo. Mahse Kristian a nih lohna lai taka Lal Isua, Lal Isua'n tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ram an lut lo ang a tih kha. Mahatma Gandhi-a kha tuiah a piang lo. Tui chu eng nge kan tih chuan sakhuana. Sakhuana ah piang lo, thlarau ah pawh piang bawk lo. Mahse historical fact angin Lal Isua a pawm ve ringawt. Khatiang khan Pathian ram an lut dawn lo a tihna a nih chu. Chu a awmzia i hria em? Chuvang chuanin vawiin nia hian Mizo fate Zofate kan van neihna em em ka sawi thin a kha. Zo hnahthlak zawng zawng ka tih kha. Lalramah a Lalramah min khung luh a duh ka tih kha. Pian thar leh pian thar loh lam kan sawi thin ang kha ni lo. Lal Isua kan ring vek. Pathianah a bak bak kan nei lo. Chumi Pathiana neitu thlarau a mi thlarauah kan awm vek. Vawiin nia sakhuana atang erawh chuan revival ten thlarauah kan awm lo ten ti mai mai khatiang a ni lo. Heng ho revival te pastor ho te pawh hi chhuti vek tawh rawh se ka tih kha Lalramah zawk ka tih kha maw thlarauah zawk i lut ang u ka tih kha an ni an an duh duh an qualify tir leh an qualify loh tir ang kha khatiang kha ni lo ka tih kha chuvang chuan Lalramah ti hian rorelna atang hian Zofa zawng zawng te drugs addict pawh ni rawh se KS pawh ni rawh se. Pastor pawh ni rawh se kan zavaiin kan la inne kual vek vawiin nih hian mahse Lal Isua ringtu kan ni vek si. Hei ti hian min tham khawm vek a ni chu. Hei i hrethiam em? Tah hian KS a awm a, tah hian drugs addict a awm a, tah hian zu ngawl vei, tah hian misual chi tinreng kan tih ho kha ti hian Lal Isua'n min tham khawm vek. Amah chauh Pathian a nei chu kan tah hian kan awm vek ka tih kha. Tah hian i lut tawng u ka tih. A bengvar thlak hle mai. I thu A chu. chang hi chuan kei chu ka aw hi te hi a ring thin a, ka hlim thin bawk a, a ngaihnawm lo mai Ngaihthlak thei a. nuam ka tih zawng tak a nia maw kei hianin i thu nem deuh hi chu i hian min chawm tawh lo keimah pawh hi maw i thusawi ang chi kha i ka chaw duh zawng tak a nia maw. Chuanin a nih leh Isua nun neitu kan lo nih tawh hian Thil hi kan tisual palh thei em tih lai a kha. Ei maw? Ka ti lai khan Lal Isua hre miah lo tu te chuanin Isua nun ang eng emaw chen hmangaihna te pawh khawvel ve thinah chuan a awm ve tho ta a ni. Thil chu an tisual thei. Mahse Lal Isua Lal Isua nunzia an hriat tawhna atang chuan miin maw thil hi la tisual lo tisual ve zeuh thin mahse an kir leh thin. Anmahni zawk khan kir leh thin. An kir leh thin. Hetah hian Lal Isua chutiang khatiang chuan ania keimah hian tian chutiang khatiang chuan ka lo ni ta a chuan ka lo tisual ta a mahse Lalpa hnenah bawk ka kir leh ngei ngei ang. Lalpa, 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 ka lo tihsual chuan min ngaidam rawh. Ka tih dik a awm anih chuan malsawm la, ka tihsual chuan min ngaidam ang che. Maw, Lalpa, Lalpa tia kan au kha Lal Isua a ni tak. Khatah khan a thu a zirtirna ah te hian kan lut hian kan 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 kal thin. Thil hi va tisual leh thin pawh ni sela, amah hnenah bawk kan tir leh thin. Lalpa tiin. Chu chu ni, Lal Isua'n Bawi chhiahhlawh, Bawi number a rawn tih zel a kha. Ama hnuaiah zel kan tu lut kan tih thin kha maw? Hmanzanah pawh khan sawti lai i eng a ni kha lunglei i eng lohah khan ka rawn sawi tawh kha. Theiriatah aw, Theiriatah khan Ace, Ace leh King te ka rawn sawi tawh kha maw? Umm, tah khan Lalpa, Lalpa zirtirna chu bawi number zel. Chuan keini pawh bawi number zelin kan lut thei ta. Bawi number zelin kan tihsual chuan Lalpa hnuaiah kan luh leh a ngai thin. Keimahni zawk kan kan inhmu chhuak leh thin. Chuan vawiinniah hian mi an inhmuh chhuah pawhin vawiinnia kan thliar danah chuan inhmu chhuak lo angah kan dah mai mai ta. Sualah kan indah vek thin a, heng hi ni lo. Lal Isua hnenah mi, Lalpa ka lo ti sual, Lalpa ka lo ti dik lo, Lalpa hi tlai hian an ti an ti reng reng a, an eng lo khan, a inlam let khan Lalpa hnenah Lal Isua inthen hranna awm tawh lo ni chu, Lal Isua nen khan kan inpum khat tlat a nih chu, hmangaihna, hmangaihna, hmangaihna a ni zel, hmangaihna, remna, hmangaihna, hmangaihna, remna maw? Tilai zelah khan Lal Isua min kuangkuah thin ti hian chu chu kei chuan ka hmu chiang tawh maw? Lal Isua'n min kuangkuah dan te, min hmangaih zia leh min kuangkuah dan te ka hmuh chian tawh avang hian heng zawng zawng hi vawiin nia hian thalai ho tan pawh hian sawi hi ka chak deuh thin a. A sawina kawng te pawh la inhawng lo. A la inhawng chho zel turah a ngaisai. A sawi thei lo a ni e, inhawng chho zel ang Pathian zarah. Ani chuan Pi Zonuni hi a khuh eng lo, a la tawng ve miah lo a, kan an kam tih khat a, min an sawi sak ve se. Pi Zonuni kan zawhna engtik kum atangin nge Lalram rawngbâwl hna hi i lo thawh tan kan va hre chak ve. Pathianin min lak chhuah vek em? 27, 27. 27 vel zet September thla atang khan Pathian min lak chhuah kha. Chu chu khawi hmunah nge ei ei? Lunglei zo bawk a. Lunglei zo bawk a maw? A nih chuanin awle a chu lunglei zo bawk atangin tichuanin Pu Edena sawi ang khan Lalram hna chu chumi atang chuan i thawk nghal tawk nge engtinge training te i nei kual thlarau lam training kha i nei ve em? 27 atang chuan chuan 27 patia zo bawk a chhuahsan ta Thenzawnah ka awm ta. Chuan Thenzawnah lei leh van inneih huai te buatsaih chuan lungkawp hi a kum 12 na chiah tel a, 12, 30, 40, 50, 60, 70, 80 aw a kum 12 na chiah. Aw Chuti chu kum 12 lai mai a lo awm. Sanghnih sawma Pathianin a min lak chhuah khan tlawng hnarah leh hniak prayer mountain ah te tlang thianghlim tih te training hrang hrang chu chu nakinah Mizoram tih kha a ni zel a ni. Titiat pawh awm se titiat a ei tlan diar diar na ten cake kan rawn te pawh sang bik hniam bik awm lo. Mi zawng zawng in tluk tlanna equality kan tih ah hian maw? Mizoram tih kha a ni zel ta a ni. Equality ah hian A kal char char Liberty nen hian. Lei ah van inneihna ruai te buatsaih sang bik hniam bik awm loh in tentawnna awm lo a, lei mi van mi awm lo a, chumi boruak chu min khawih tir leh ta chuan a kum 12 na ah chiah ti hian mi ni sa. Pu Edena te nen in lo intawng chho ta. Kan insawn tak chu nikum. April April vel kha tiraw April vel kha eng ka hria kan rawn in kual lai kha maw April kha. Lei leh van inneih ruai intih kha chu intluk tlanna sawi duhna. Aw ang khat a ual leh na. Mi zawng zawng intluk tlanna van leh pa leh fapa inneihna lalram lalram kha aw. In lo Lalram inkhawmpui kan ti dawn em mi? Chu chu in lo hmang tawh tihna a ni maw in lo phen zawnah chuan tum engzat nge in lo hman tawh chi tih hun lai em chuti Tih zawngah a var sawi site ah chuan Lairamah inneihna chu 2011 a varah kan va khawi a chuan inneih ruai a khai thian zawlah 2012 ah chuan 12 Chuan Serchhipa ka chhoh tak te a ni nen a, chu Luirai pa ramah chuan a patluang a, tluang lubuk an tih chu nen chuan inneihna thuthlung te mate a zir ang changtu mai kan ni. A hma zawng zawng khan kum 12 vel kal tah khan tikhan i a lo khawih tawh thin a, A ni khan i kum class thla muhil ta patluanga chu. A ni chu. Chuan Pi Zonuni zela han pakai ila a. Puiden a kan lo hrethiam sela a zawhna kha a ka chhang lo ang i tih pawn a pawi lo a maw? Mihring mihrinna fa leh tu te hi fa lam te inzah nge i neih kan channel ah hian. Mihring danah chuanin Susa sumkua pariat kumah pasal ka nei a, fa pahnih. He chung chu khawiah nge tunah hian khawsak? Pakhat chu Delhi ah awm a, pakhat chu Aizawl ah. E nupui pasal an e la nei lo ve lo e e awle aw tichuanin a lawmawm e hei kan tui phian mai a Pu Edena ho in zanin hianin thlarau thianghlim pawh a zalenin ka hria. Keima hmuh thiam dan a nih chu maw? Kan zalen tlang hlawm hle in ka. Keimah hian thlarau thianghlim hi ka hnawt tiau em aw? Ai, hnawt tiau lo. Ka duh chu ka ka tawng vak vak thin a. Kha kha. Pathian thlarau thianghlim awmna piangah zalen ni. Pathian thlarau thianghlim hi zan in hian a awm tak meuh a ni. Kan zingah a cheng tak meuh meuh a. Kan in. Thu leh hla pawh kha a in pakhat viau in ka hria in ti mai ang maw? Pu Edena thu pawh a tha a rum chaw mai mai a ni lo. Midang tan chuan zaina a thu rawn share puan chhuah kha ei theih loh tur chi a nia mahse kei chuan tui ka tih zawng tak a ni. Nakinah chuanin a remchang Aizawlah te an lo kal hunah phei chuan an inkhawmna an thu leh hla hi ngaihthlak chhunzawm zel ka chak a ni tih kha ka han sawi thar duh em em mai a ni. Thu nem deuh hi chuanin keimah bikah kan piang e i puarna Tleina, damna kha min thlen tawh lo ni. Chuvang chuan sawrum khal tha deuh mai, kha deuh fuk mai hi ka mamawh. Aw, puitlin chaw kha ka mamawh hi ni tawp mai. Chaw nem ni lo maw? Ka mamawh. Aw, chu chu a ni deuh tawp mai. Chuanin kan tui viau nain naktu zing lam hi hei Pu Edena te chenna in kan rawn react dawn a. Amah Pu Edena kan rawn kawm leh dawn a, an insak dan chanchin vel kan zawt leh dawn a. A zawhna mawl mang lutuk a nem aw ka hre lo a, a tawp lam thuchah tur te pawh kha lo inbuatsaih se Pu Edena zawhna kha kan inzawt tam tawh lo vang a. Bible kan tih hi tuna Bible kan hman tlang lawn hi zirtir nan in hmang ve mai em Pu Eden tun dinhmunah hian? Ka chhang thui deuh hlek. Aw. A i duh dan dan in chhang rawh. Aw. Bible tih hi a tlawm ka ti, nikumah pawh ka sawi thin kha. Bible tih hi Rom Rom tawng a nia. Lehkhabu dah khawm tih mai a nia awmzia chu. Mizo hnenah ti hian a lo thleng a, keini Mizo hnamte hnenah a lo thleng a. Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan lo dah ta daih mai ni. A inang ta miah lo. Bible tih chu lehkhabu dah khawm te, library lehkhabu tihna a ni. A thangtlawm lutuk. Mahse Mizote hnenah he lehkhabu lo thleng ve a, Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan lo dah ta. A va ropui em? Pathian, kan Pathian thinlung hi a lawm ka tih thin kha. Nikumah YouTube ah pawh ka sawi thin kha maw? Kan Lalpa hi a thinlung hi Kan Pathian hi a lawm a ni. Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan lo dah thlap keini chuan. Hei hi Bible an ti ringawt a, Bible tih tawngkam te hi hmang tawh lo ang u te ka tih thin kha a ni. Bible tih chu lehkhabu dah khawm tih tihna mai a ni a, library lehkhabu. Chuvang chuan aw a zahawm lo, mahse Lalpa lehkhabu hi Bible hi kan hmang lo. Lalpa lehkhabu thianghlim hi kan hmang. Keini ho chuan Lalpa lehkhabu thianghlim zel hlawhchhan zel a thusawi thin kan ni. A tha e, a lawm kan fiah kuar mai. Keini hi zir sang lo kan nia. Bible kan ti eng tawng emaw Mizo tawng emaw kan lo ti char char a maw. Chuanin ni e, a ni leh he Lalpa lehkhabu thianghlim hi A bung leh chang hi bung chang hnih emaw chang thum emaw tal chang khat atanga chang thum i duh ber duh beuh duh deuh bik riau nangmah ah hian chang thlan bik duh deuh bik riau te i nei em chang hnih khat tal hemi Lalpa leh Chutia a bung leh chang han sawi fak tur chuan ka chiang chiah lo mai thei a, amaherawh chu Lalisuan mihring fapa hi khawvel thiam loh chantir turin a lo kal lo. Khawvel chhandam tur a lo kal a ni. Chu tho chu ka rawn chang thlen a ni. Tichuan Riangvaite hnenah chanchin tha hril tura Lalpan mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm a tih kha. Kha mi pahnih kha Lalisua thuchah kha a bul tanna ve ve kha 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 keima keimah a Lalpan min pek a ni. Ani khan thisenin a tlan tawh. Ani chu Pathian fapa a ni a, Pathian fa a ni a. A thisen pawh a thianghlim maw? Chuan kha thianghlim thisen a khan min tlan tawh a, a la tih loh, a la zirtirna thu a rawn pe ta a, chu zirtirna thu hlen chhuak tura lo kal ve leh chu keimah ka ni. Lalpa thlarau chu ka chungah a awm ka tih kha. Luka Bungli chang 80. Chuvang chuanin aw. Lal Isua nen khan pumkhat kan ni. A nih chuanin Pi Zonun leh Pu Edena in pahnih min chhar atan a hei chu kan sawi lo mai ang intih pawn pawi chuang lo. Lalpa lehkhabu thianghlima hi Genesis atanga thubuan a bu tawp thleng hian vawi engzan nge in lo chin chhuah tawh a chin chhuak in lo chhiar chhuah zat hi Kan va hre chak ve. A rem loh pawn a pawi lo kha lai chu sawi lo mai ang in tih pawn a pawi chuang lo sawi a rem chuan. Hetiang zawnga record siam thin mi hi ka ni lem lo a. Sangkhat zakua 86 atang khan hian ka chhiar chhuak reng a, ka zir vek a. A rei ve tawh khawp mai. Bible hi chu tunah hian khawvel zirna sikulah College ah, University ah an lehkhabu an englo an zir thin. Mahse kei chuan hei ka subject pui ber a ni. Ka ching ka ching chhuak zar zar hei hi. Hei hi a rei tawh ka sawi thei lo. Ka chhiar chhuah zat hi ka sawi thei lo. Mahse a bul atanga tawp thleng a tia zir ngar ngar reng 1986. pathum a nih tawh chu maw? Chumi atanga tia chhiar ngar ngar a, zir reng. College ah ka subject zawng zawng, ka lehkhabu zir zawng zawng ai pawha hei ka chhiar tam zawk a ni zel. Hei ka subject ka tih kha maw? Chu chu a ni tawp. A ropui hle mai, kum 30 chuang fe a nih tawh dawn chu. A nih chuan Pi Zonuni ve thung hi en ka lai kha. Sangkhat zakua engtin nge tih sangkhat zakua sawm sanghnih sanghnih sawm atang khan a ni pawn a bei ngar ngar ta maw. Englai thiama pawh thiangkaw ipte ah englai pawn ka zinna khuiah pawh kak rengah chuanin A lo hlui tawh deuh a, sawtah chuan ka dah tha a. Ka 20 pawh ka kawm a, ka pa min lei a nia, 20 sawma Pathianin a min lak chhuah khan Bible te Pathian thu te ka hre lo sia, a bul ṭan khan chhiar chhuak em ka ti a, mahse Genesis aṭanga chhiar ka tum kha hei ka chhiar thei lo chuan ka keu hmasak ber chu Isaiah bung 42 Ani chuan tihian thuthlung aṭangin tihian engkim kha tian a rawn la chhuak thin ta maw? Isaiah bung 42. Thuthlung zawng zawng hi tian a rawn la chhuak thin ta a, kei kei erawh chuan tian a bul atanga tawp thleng a tian lo englo ka hria ang tia kan inkawp ta vek mai ta maw. A van chul nasa tawh ve aw a ni hi kan pi. Lalpa hian felna in ka ko a che, i kut ka chelh anga ka pum him ang che. Mitdelte mit tivar tur leh mitangte rep chhung ata hruai chhuak tur leh thim zinga thu te tan in ata hruai chhuak turin mite thuthlung atan leh zentelte ti engtu tan ka ruat ang che. Lalpa chu ka ni, chung chu ka hming a ni. Ka ropuina hi midang hnenah hei hi Zonunmawi thuthlun a nih chuan a nem hniahna min pe rawh tih te a khan Isaia min pe phawt a, chumi hnuah Ezekiela leh Jeremia te khan kan ka ziak a date nen ti khan. I Bible a chul a, i Bible ka ti leh thin a, i lehkhabu thianghlim pawh, Lalpa lehkhabu thianghlim i kawl pawh a chul hneh hle mai, i khawih chul hneh hle mai. Tichuan i min zawhna leh eng emaw Ni lo mahse thil pakhat sawi leh lawk duh ka nei a, one second a. Aw hun nangmahni lam zawk kan veng thawng a aw hun kha chu. Bible kan tia Lalpa lehkhabu thianghlim kan lehlin hi a dik lo nasa lutuk a, chung te chu ka rawn sawi thin kha nia. YouTube ah ka thusawi pawh kha in ngaihthlak fo chuan in hre thin ang. An lehlin dik loh, an ziah dik loh A ni lo, sakhaw lehkhabu anga rawn ziah chhuah te ka rawn sawi thin. Lalram lehkhabu a nia. Chuvang chuanin an lehkhabu lehlin hi tunah pawh hian chhiar ula. In zuk chhiar chuan kan thusawi hi a fiah thei vak lo ang. An letling boral vek. Chu chu kei chuan ka rawn sawi fiah thin a. Chumi lehkhabu atang chumi a original atangin chian ka rawn sawi thin. Lalpa lehkhabu hi Sapho lehkhabu a ni lo ka rawn tih thin a kha ni ta anih chu. Chuvang chuan tunah pawh hian vawiin ni thleng hian Lalram Constitution hi Sapho lehkhabu angin an lehlin avangin hetiang hi a dik lo, a dik tawk lo ka ti. Chutah chuan ih PC biak siama pawh kha zar kawtah khan kan inchal tauh deuh zeuh tawh a maw? A tlawm thak tawh a. Tunah pawh hianin an duh chuan rawn rawn kal leh rawh se PC biak siama te pawh Bible leh lin sawm vel pawh hi rawn keng rawh se ka lo ka lo paih thla zar zar ang. An lehkhabu ziak dan hi a dik lo. Chutiang khawp chuan kei chuan ka cho vek ka tih kha a ni ta maw? Pastor rual ho pawh hi tah hian rawn kal rawh se ka tih thin kha a ni. A dik lo zawk hian min lehlin sak zel a ti lai hian a ziak dik lo tlem te hi an dah hrek thin a, hian mihring in a tia kan zuk chhiar hian a ni lo zawngin kan zuk eng lo thin. A dik zawk a hi hre tawh rawh se tih hi kei chuan ka duh. Lalram lehkhabu vek a ni, Lalram Constitution a ni. Hei hi Constitution a ni. Israel fate Sunday School ah pawh kan zir thin. Lal in an rorelna danah Lal pa thu anga ro an rel lovin ram in a bawh chhian tih an zir mawlh mawlh ni lo a mi. Chu chu lam Constitution chu vawiin ni anga tinge Constitution anga kan en theih miah lo. Heti laiah Khawvel dan anga tia awm a, khawvel malsawmna zawng zawng Zalem taka zuk nei a, sakhuana ti lai Pathian chu tia vir vek tak mai a, tia vawn a hetia va zawm anga va awm va lan vel a kha enge Pathian thu awihna a ni hleinem. Lal Isuan Farisai te felna i inkhum loh chuan Pathian Lalram in lut tawp lovang a tih kha. Farisai te felna pawh kan la khum pha hleinem vawiin leh hian. Vawiin leh kan pastor te hian Farisai te felna pawh kha an la thleng pha hleinem. An khum tur alawm. Chu chu Lalram zirtirna a ni. Kingdom, Kingdom and Kingdom Constitution kha kha a pawimawh ber. Kingdom and Kingdom Constitution. A nih chuanin zawhna pahnih a rualin ka zawt. Kan zawt leh ang che anga tichuan chui bang chu a tawp thu chah ve ve te pawh kha thu chah tawi a ni ang chu sawi tur te pawn lo inbuatsaih ve ve ti zo nuni pawh kan beisei dawn a. Tichuan zawhna pahnih a rualin ka rawn sawi anga Lalrama in han luh hnu hian ah in Lalram in luh hun kha inang lo ni chu maw? Pu Edena kha i hmasa tawh ta ti zo nuni chu 2010 a ni ta. Pathian Lalrama in luh tawh hnu hian Lalram ina a duh loh chi thil tihsual palh te in nei tawhin in inhria em tih ni se maw? Pakhatna. Pahnihna chuan khawvelah hian eng chen nge kum eng chen nge dam i tum in tum kha kha. Kan zawt cheu Pu Edena zawhna kha. Ka sawi mai dan ni. Lalram Constitution a kan luh hnu han ti ta ila. Ka mi ah kha chuan Lalram dana kan awm tawh chuan tih kha a ni ta. Kei hi 2006 atang khan Lalram Constitution ah ka lut tawh a, amaherawh chu manganna leh buaina tam tak karah tia englo nen khan ka lo tlan tawh thin a, chuan ani pawh hi Lalram Constitution ah chuan 2012 te ani kha, 2010 vel atangin a lo tlan ve tawh ta a, tikhan a kawngah khan tikhan ih thil tam tak mihring ngaihdanah chuan. Mi tena le lo an tih ang chi tur zawng zawng kha keimah pawh ka ni vek ta nih chu. Kha a hma pawn ka ka testimony te pawh ka rawn sawi tawh kha. KS englo an englo eng nge ni HIV hrik pai tawh kha kha mi nen pawn i fa ka pai duh a ti ka tih thleng khatiang zawng zawng te pawh ka rawn sawi tawh kha maw. Mahse kha Lalram dan chhung vek a ni. Khatiang thil khan min ti chhe thei tawh lo. Lalram dan chhungah chuan engmah in min ti chhe thei tawh lo. I hrethiam em? Tunah hian nang hi Lalram dan chhungah i awm chuan HIV positive mai ni lovin eng nge ni AIDS vei tak tak kan tih kha zuk mutpui rawh a ti chhe lo ang che. Covid 19 khan a ti chhe lo ang che. A aia hrik natna pawh khan nasa pawh khan a ti chhe lo ang che. Lalram dan chhunga mi kan nih chuan min ti chhe tawh lo ni chu. Khatiang zel khan. Kan thisen hi Krista, Pa a hrin, Thlarau a hrin kan nih tawh avangin min ti chhe tawh lo. Chuvang chuan khatilai Lalram dan chhungah kha chuan kan lo lut ta a maw? Tichuan i engmah hian min ti chhe chuang lo. Chuan kan nun kawngah khan i Lal Isuan hmangaihna Remna te, dawhtheihna te, thuhnuai rawlhna te min zirtir zawng zawng a kha kan nunphung nitin a tia kan practice hi a ni. Hei ka thenawm khawveng te pawh ah hianin a hriat ve theih mai ang. Mi hi tumah hi khatiang zawngin kan en ve lo. Mi min min rawn hmu sual palh a nih pawhin min hmuh sualna ah khan dawhtheihna nen, thuhnuai rawlhna nen kan lo kan lo kan lo tang thin. Kha kha Lalpa thlarau a ni. Thlarauah Thlarauah awm rawh u a ti a, taka kha thlarauah khan keini kan awm ta zawk ta. Chuvang chuan Lalpa dana ka awm kan nih avangin kan nun kawngah khan chutiangin khatiang zawnga mihringin a thlir dan ang kha a ni lem lo ve. Kan zuk tir a nih chu. Lalram Constitution-ah kan awm tawh tlat avangin chumi Constitution hnuaiah chuan Zo hnahthlak hnam zawng zawng hi awm vek se tih hi kan duh a ni. Chumi atana rawn tlan chu kan ni ta a ni chu. A nih chuan Pathian Lalram a kan luh tawh chuan Sualna sual kan tih ang chi hi chuanin min tibuai thei tawh lo. Aw awle a chiang e. Tichuan kha kha i zonun kha i chhan sak nghal ni mai ta se. Chuanin zawhna pakhat zawk kha eng kum eng zah chen nge hei dam i tum dam in tum khawvelah hian tih kha. Lal Isuan chatuan nun min tiam alawm. Aw niloin hemi hmuh theih khawvel tur a kan che. Aw chatuan. E. Lei ro chung. Lei ro chung tu tur te kan nia lawm. E chuti chu thihna awm dawn lo tihna. Awm dawn lo aw. Thi turin Lal Isuan min tlan hlei nem. A thisen a tlanna takah kan lut ta lawm keini chu kan tih kha. Tun hma khan mi tam takin kan thi thei tawh lo tia thuthlunga rama rawn tlan an awm thin a, mahse Lal Isua thu ah an la lut lo. An luh lo avangin an thi thin. Kei, keini chu Lal Isua thu ah kan awm. E, chuti chu nangni chu he lei taksa thihna awm lovin. Awm lo, aw. Pathian, Pathian ah. Isua nen in intawk dawn tihna. Lal Isua nen kan in pumkhat dawn. Aw, in pumkhat dawn. Hei kan taksa te pawh hi kei pawh hi mi tam takin tar chhe tawh lutuk anga min ngaih te pawh hi hei kan, kan la tlangval reng, ani pawh a la nula reng. Taksa. AI. Aw, a fiah kual mai. Eng chen nge hei keini lo thlir danah chuan Pathian lehkhabu thianghlimah. He lehkhabu hi a awm chhung chuan kan dam dawn. Aw, he lei taksa hi. Doctor te leh philosophy leh theology leh doctor te doctor ina an khawih ni lovin he lehkhabu ah hian kan damna kan kan thisen a awm tah hian tah hian kan nunna a awm. Thlanmual a kan in Thlanmual lampang a ni tawh lo. Thlanmual zawng zawng hi i kalsan vek tawh u ka tih thin kha ka rawn au thin kha. Thlanmual hi i kalsan tawng u ka tih kha. Pastor te pawh nga tinge thlanmual ah min min vui liam. Lal Isuan mitthi chu mitthi in vui rawh se tia lawm. Mitthi an vui thin te hian an inti an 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 inti pastor viau tira. Mitthi pakin a lam mitthi chu vui thin. Chuvang a lam an thih thin. Mitthi in a lam vui thin mitthi chu. Keini chuan kan vui ve ngai tawh lo thihna awm tawh lo kan ti. Hman deuh pawh khan kan thian Pakhatin min rawn phone a, Damdawi inah lo awm ila, lo thi ta ila i rawn kal angem a tia, i thih tawh chuanin Lalrama ila awm lo tih na nia ka rawn kal lo ang ka ti. Nangman min rawn vui ta che tih pawn a, mitthi, mithiin an vui ang che kei chuan ka vui lo ang che ka ti tawp, ka ti ang chi kha ka ni. Thuthlung mite hi an invui thin. Invuina ram a ni tawh lo, vuina thu kan sawi ve tawh lo ka tih kha, nunna thu ka tih kha. Thihna thu ni lo nunna thu ka tih kha nun thu ni ka rawn sawi hi chu kei chuan maw nunna thu thihna awm ve tawh lo Lal Isua hian nunna thu thihna thu pakhat mah rawn sawi ngai lo Lal Isuan chuvang chuan Lal Isua thu ti hlawhtling tura lo kal ka ni. A fiah kuar mai tikha chuanin a thawi deuhin kan hre thin a tunah chuan hmun leh hmunah intawngkam chhuak Aw nge ni, chanchin tha, chanchin lawmawm kan tih ang chi khan han dawng inka atang khan han dawng ve phak hi ni hlawh kan inti hle a ni. Tichuanin a tawp nan lo ni tawh mai se kan chelh rei tawh viau mai chu a, kan tui tlang kan ti leh hian kan tui tlang a ni zanin hian Pathian Thusawi hi chu tui te pawh lo awl a ni ang a, a lawmawm a ngai ang thil sual kan ti lo a zanin hian. Tichuan a tawp thuchah kan sawi tawh kha, in han sawi tawh zawng zawng ah khan sawi hmaih emaw sawi tawh sa puan thual nawn leh duh emaw kha tiang thu thupui zalen a tawp thuchah Zoram mipuite a Zofa khawvel Nangmah ni sawi dan ang khan hriat atana tul leh tha in tih kha hun kha rem lutuk chuang lo ila, min han sawi sak leh dawn em ni a tawp thu chah a khar nan tunge pu in nge sawi hmasa dawn a pi zawkin a tawp thu chah. Nia a pawimawh viau tho in ka hria kha ti lai kha. Heti chen hian biakinah thawhlawm kan pe a, Sakhuana ti khawp hian kan tlan a, mahse nunna thu hi min la zirtir ngai lo. Ho i nung tawh ang u tih hi. Ho i nung ang u, thlanmual te hi i kan dem vek tawh ang u tih hi. Nichina ka sawi tawh tho ang kha. Nunna thu a ni Laliswan min pek a hi. Presbyterian Englo ho khan khitah eng a ni kha ATS a ni ka tih a Theological College a awm a aw kha ATC Cross sang ber phun te khan tum khawvel a cross sang ber a nuihzat thlak i ti em a lemah khan an la awm tlat zel ni chu Cross chu Ka sawi fo tawh thin kha hetah thinlung pahnih a awm ka tih kha mihring thihna mihring thihna he mihring ram hi thi rawh se kan pianpui mi zia zawng zawng Adama atanga kan thinlung kan put zia kha a thih hunah Krista nunna ah zawk kan thawh leh kha chu chu thawh lehna a ni chu chu cross chu a ni khatianga cross khatianga phun vak vak lam kha a ni lo hawi vawiinah hian i nung tawh ang u. Aw. Thlanmual te hi i kan dem vek tawh ang u. Pastor te hian chu chu chumi zirtir tur chuan an rawn tho chhuak ngam dawn em tih hi ka la challenge reng a nih chu. Nunna thu ah i i tho chhuak ang u, i nung ang u, ho u, i nung ang u tih hi a ni mai. Mitthi hi vui tawh suh se, minung hi I nung ang u. Lal Isuan nunna min pek hi i nunpui tawh ang u tih hi ni. Awle, i duh tawk a ni. Awle, Pu Edena leh zanin hian Pu Edena leh Pi Zonuni te kan ngenna te min lo ngaihpawimawh sak a, hun hlu tak min lo pe thei a, anni chhungkaw chungah thinlung takin lawmthu Kan han sawi a, tichuan an kal leh zelna turah pawh an lalram rawng an bawl zelna, an la kal leh zelna turah pawh rawngbawlna nung leh hlawhtling chatuan daih malsawmna thar duhawm tak mai lo chang chho zel turin Lalisawm an duhsakna sang ber kan han hlan a ni e, kan lawm e.